Pathian thu i lo ngaithla ang, Psalm number 11 na. Chungnung bera birukna hmuna awma chu engkim ti thei a hlimah chuan a awm reng ang. Lalpa chung thu ah chuan ani chu ka inhumhimna leh ka kulhpui a nia. Ka Pathian, ka rina chu a ni, ka ti ang. Ani chuan thangkamtu thang lakah leh hri tha lo tak lakah chuan a chhanhim dawn che a ni. A thlaiin a khuh ang chia, a thla hnuaiah chuan i tlu lut ang. A thutak chu phawte leh phawlian a ni. Zana thil rapthlak chu i hlau lo vang a, chhuna thal lo leng thin chu i hlau hek lo vang. Thim hnuaia hri leng thin chu i hlau lo vang a, Chhun laia thil ti chhe thin chhiatna chu i hlau hek lo vang. I sirah sang an tlu ang a, i ding lamah sing an tlu bawk ang. Nimahsela nang chu a hnaih hauh lo vang che. Nimahsela nang chu a hnaih lo vang che. I mitin nin anga misuaksualte ruhna chu a hmuhin i hmu chauh ang. Aw Lalpa, nang chu ka inhumhimna i ni si. Chungnung bera chu i awm nan i hmang a, thil tha lo reng rengin a tawk lo vang chia, hri reng reng pawhin i puanin chu a rawn hnaih hek lo vang. I kawng tinrenga humhim tur chein i chung thu-ah zawng a van tirhkoh te chu thu a pe dawn si a, an kutin an dawm ang chia, chuti lo chuan i kein lung i chhuih dah ang e. Sakei bak nei leh rul rial chu i rap ang a, sakei bak nei vang lai leh rulpui chu i chil nek ang. Ka chungah a hmangaihna a nghah tlat avangin ka chhan him ang a, ka hming a hriat avangin hmun sangah ka hlang ang. Ani chuan mi ko vang a, tichuan ka chhang ang. Kei chu a mang an lai chuan a hnenah ka awm ang a, amah chu ka chhan himin ka chawimawi ang. Dam reina in ka ti lungawi ang a, ka chhandamna chu ka hmuh tir bawk ang. Psalm number 92na, Lalpa hnena lawmthu sawi leh, Aw Chungnung ber, I hming faka zai hi thil tha tak a ni a. Thil tum theih hrui sawm nei mite, perh khuang te, tingtang ri lung ti chhe thei tea zinga i ngil neihna tih lan leh zantin i rinawmna tih lan hi thil tha tak a ni. Lalpa, nang chuan i hnathawhin mi ti lawm si a. I kut thil tih te vangin hlimin ka zai ang. Aw Lalpa, i thil tih te chu a va ropui em! I ngaihtuahna te chu a thuk em em a ni. Mi mawl chuan hei hi a hre lo va, mi aiin a hrethiam hek lo. Mi suaksual te lo bet anga an lo chawr a, thil tisualtute zawng zawng an lo duah hluah hluah hian Kumkhu atan tih boralin an awm dawn a lo ni thin tih hi. Aw Lalpa, nang erawh chu kumkhu atan sang taka awm reng i ni. Aw Lalpa, ngai teh, nangmah dotute hi, ngai teh, nangmah dotute hi an boral dawn a ni. Thil tisualtute zawng zawng hi tihdarin an awm vek ang. Nimahsela, ka ki hi Selepa ki angin i chawimawi a, hriak thara thih ka ni ta. Ka mitin ka hmelmate chunga ka duhthusam thleng chu a hmu ta a. Ka bengin thil tha lo titu, mi rawn beitute chunga ka thu duhsam thleng thawm chu a hre ta. Mi fel chu tum angin a duah hluah hluang a, Lebanon tlanga sidar thing angin a thang uak uak ang. Lalpaina phunte chu kan Pathian biakin hung chhung kawt laiah chuan an duah hluah hluah ang. Tar hnuah pawh an la rah fo ang a, tuipai teuhin an hring hluah hluah ang. Lalpa chu mi dik tak a ni tih lantirna turin ani chu ka lungpui a ni a, amah chuan fel lohna reng reng a awm lo. Psalm number 93na, Lalpa chu Lalah a thu a, a ropuina in a inthuam a, Lalpa chu a inthuam a, Chakna-in a taiah a inhreng ta a. Khawvel pawh hi a nghin theih lohna turin tih nghehin a awm a. I lal thut phah chu hma sanga lo tih ngheh tawh a ni a, nang chu chatuana awm tawh i ni. Aw Lalpa, luipuite chuan an chhuah a, luipuite chuan aw an chhuah a, luipuite chuan an ri nasa tak chu an chhuah a. Tui tam tak aw te aiin, tui finriat phone chak tak te ai pawhin chung lama Lalpa chu a chak a ni. I thu hriat tir te chu a rinawm em em a. Aw Lalpa, kumkhuain thianghlimna hi i in nen a inmawi a ni. Psalm number 94 na. Aw Lalpa, nang phuba lakna thuneitu Pathian, nang phuba lakna thuneitu Pathian, eng chhuak ang che. Nang leia roreltu, thawk la, chapo te chu an sual man rul ang che. Lalpa, mi suaksual te chuan eng chen nge? Mi suaksual te chuan eng chen nge an ngam dawn le? Anni chu an tawng mai mai a, chaltlai takin thu han sawi a, thil tisualtu te zawng zawng chu an infak chawp thin. Aw Lalpa, i mite chu an ti kehsawm a, i rochan chu an ti hrehawm thin. Hmeithai leh mikhual chu an ti hlum a, pa nei lo chu an that thin. Lalpan a hmu lovang a, Jakob ho Pathianin a ngaihtuah hek lovang an ti thin a ni. Mi zinga mi mawl te u, ngaihtuah rawh u. Mi a te u, engtikah nge in fin ang aw? Beng vuahtu chuan a hre lovang em ni? Mi chhiamtu chuan a hmu lovang em ni? Hnam tin thununtu chuan a zilh hau lovang em ni? Mihring finna zirtirtu chuan, Lalpa chuan mihring ngaihtuahte chu engmah lo mai mai a ni tih a hria. Felna leh rorelna fel chu a lal thutthleng nghah chhan a ni. A hma lamah chuan mei a kal a, a vela amah dotute chu a kang ral thin. A kawl pheh te chuan khawvel hi a en zawk zawk a, lei hian a hmu a, a khur a. Tlangte chu khawi hnun ang hian Lalpa hmaah a tuiral ta a. Khawvel zawng zawng Lalpa hmaah chuan van te khian a felna chu a tlangaupui thin a. Mi tinreng chuan a ropui zia an hmu ta a. Milem siam chawp te, rawngbawltu zawng zawng chu tih mualphovin awm rawh se. Milem chhuangtute chu nangni Pathian zawng zawng te u, amah chu chibai buk rawh u. Zion tlang chuan a hria, lawm takin a awm a, Juda fanu te chu hlim takin an awm bawk a. Aw Lalpa, i rorelna te avangin, Lalpa, nang chu leilung zawng zawng chungah khian chungnung ber i ni si a. Nang chu Pathian zawng zawng chung daihah chawimawiin i awm a. Aw Lalpa, hmangaihtute u, sual haw rawh u. Ani chuan a mi thianghlimte nunna chu a vawng tha thin a. Anni chu mi suaksualte kut ata a chhanhim thin. Mi felte tan khu a lo eng a, thinlung dikte tan lawmna a lo thleng. Mi felte u, Lalpa lawm takin awm ula, a hming thianghlim chu fak rawh u. Psalm number 98 na. Aw, Lalpa chawimawiin hla thar sa rawh u, thil mak tak te a ti ta si a. A kut dinglam leh a ban thianghlim chuan a tan chhandamna a siam sak ta a. Lalpa chuan a chhandamna chu a hriat tir a. A felna chu hnam tin mithmuhah chuan fiah takin a lantir ta a. Israel-a chhungte chunga a ngil neihzia leh a rinawmzia chu a hre reng a. Kawlkila mi zawng zawng pawhin kan Pathian chhandamna chu an hmu ta a. Leilung luah zawng zawng te u, Lalpa chawimawiin hlim takin au ula, au chhuak ula, hlim takin zai rawh u. A ni, fakna hla sa rawh u. Tingtang nen Lalpa fakin zai rawh u. Tingtang leh fakna hla thawm nen, tawtawrawt te leh tawtawrawt bi nei ri nen. Lalber, Lalpa hmaah chuan hlim takin nau rawh u. Tuifinriat leh a chhunga thil awm zawng zawng hi ri hum hum rawh se. Khawvel leh a chhunga chengte nen hian luipuite chuan an kut beng sela, tlangte chu hlimin zai ho rawh se. Lalpa hmaah chuan lei rorel turin a lo kal dawn si a, khawvel hi fel takin ro a rel sak ang a. Thlei bik nei lovin mitin ro chu a rel ang. Psalm number 90 pakuana. Lalpa chu Lala a thu a, mitin chu khu rawh se. Ani chu cherub te chungah a thu a, lei hi nghing rawh se. Lalpa chu Zion khaw chhungah chuan ropui tak a ni a, mitin reng te chungah chuan chungnung daih a ni. Anni chuan i hming ropui tak leh hlauhawm tak chu fak rawh se, amah chu a thianghlim a ni. Lalber chakna chuan rorelna a ngaina a, nang chuan thlei bik nei lohna i ti nghet thin a, nang chuan Jakob ho zingah ro i rel a, fel takin i ti thin. Lalpa kan Pathian chu chawimawi ula, a ke nghahchhan bulah chuan chibai buk rawh u, amah chu a thianghlim a ni. A puithiamte zingah chuan Mosia leh Arona A hming lamtute zingah chuan Samuela, anni chuan Lalpa chu an ko va, ani chuan a chhang ta a. Chhum dingah chuan an hnenah thu a sawi a, a thu hriattirte leh a thu ruat a pek chu an zawm a. Aw Lalpa kan Pathian, nang chuan anni chu i chhang a. Nang chu anmahni ngaidamtu Pathian i ni. An thil tih chungah te phuba la thin mah la, Lalpa kan Pathian chu chawimawi ula, a tlang thianghlimah chuan chibai buk rawh u. Lalpa kan Pathian chu a thianghlim si a. Psalm number zana, Ram zawng zawng te u Lalpa chawimawiin hlim takin nau rawh u. Lawm chungin Lalpa rawngbâwl ula, Hla sa chungin na hma a lo kal rawh u. Lalpa chu Pathian a ni tih hre rawh u. Min siamtu chu amah chu a ni a, ama ta kan ni. A mite leh a ran tlatna hmuna beram hote chu kan ni. Lawmthu sawi chungin a kawngkharah chuan lut ula, fak chungin a biakin hung chhung kawt laiah chuan lut rawh u. A hnenah lawmthu sawi ula, a hming chu fak rawh u. Lalpa chu a tha si a, a ngilneihna chu kumkhuain a awm ang a, a rinawmna chu chhuan zawng zawng thlengin a awm ang. Psalm number 101na, Ngilneihna leh rorelna thu chu hla a sa ang a. Aw Lalpa, nangmah fakin ka zai ang. Kawng tha famkimah chuan fing takin ka awm ang a. Aw, engtikah nge ka hnenah i lo kal ang? Ka inchhungah thinlung tha famkim puiin ka awm ang. Thil tha lo reng reng ka mithmuhah chuan ka dah lo vang. Kalpengte thil tih chu ka hua a ni. Keimah a bet lo vang. Thinlung luhlul chuan mi kalsan ang a, thil sual reng reng ka hre lo vang. Tu pawh a vengte a ruk a rel apiang chu, chu mi chu ka ti boral ang a. Mit sang leh thinlung chapo pu mi chu ka ngai thei lo vang. He rama mi rinawmte chungah hian ka mit a fu ang. Ka hnenah an awm theih nan Kawng tha famkim zawhtu chu chu mi chuan ka rawng a bawl ang. Bum hmang mi chu ka inchhungah a awm lo vang a, dawt heh mi chu ka mit hmuhah tih nghehin a awm lo vang. Tuktin he rama mi suaksual zawng zawng hi ka ti boral ang. Lalpa khawpui ata hi thil tisualtute zawng zawng ti boral turin hrehawm tuartu tawngtaina Amah chauha Lalpa hmaa a mang an thu a sawi lai a mi? Psalm number 200. Aw Lalpa, ka tawngtaina hi ngaithla la, ka au thawm hi i hnen thleng rawh se. Ka mang an nia ka lakah hian i hmai thup suh la, ka lamah hian i beng rawn dawh la, ka koh hun che chuan mi chhang thuai ang che. Ka dam chhung ni te hi meikhu angin a zam ral a, ka ruh te hi thingthu nung angin a sa a, ka thinlung hi hlo bet anga em hlumin a awm a, a vuai zo ta. Chaw ei pawh ka theihnghilh si a, ka rum thawm avangin ka ruh te hi ka tisa a bet tlat a ni. Thlaler tuivalawng ang ka ni a, Khawram chhimbuk ang mai ka lo ni ta. Ka meng reng a, chawngzawng inchunga amah chauh a awm ang ka lo ni ta. Mi dotute chuan nilengin mi sawi chhe thin a, ka chunga kawlh te chuan keimah anga awm turin an chhia an lawh thin. Vut hi chaw angin ka ei a, Ka in tur chu mittui nen ka pawlh ta si a. I lung nih loh em em leh i thinur avangin nangin mi la kang a, mi paih bo ta si a. Ka dam chhung ni te hi hlim ral lam tung tawh ang a ni a, hlobet angin ka vuai ta a. Aw Lalpa, Nang erawh chu kumkhuain i awm ang a, nangmah hriat rengna pawh chhuan zawng zawng thlengin a awm bawk ang. I tho anga Zion tlang chu i khawngaih ang, ani chu khawngaih a hun tawh si a. Ani hun ruat chu a thleng ta. I chhiahhlawhte chuan a lungte chu an ngainain a vaivut pawh an khawngaih si a. Chutichuan hnam tinin Lalpa hming chu an ṭih ang a, Lia lal zawng zawng chuan i ropuina chu an ṭih bawk ang. Lalpa chuan Zion khua chu a din leh ta si a, a ropuina a inthuamin a lang ta a. Pathiate ṭawngṭaina chu a ngaihsak a, an ṭawngṭaina chu a hmusit lo. Chu chu ṭhangthar lo la awm tur tan chuan ziak a ni ang a, siama lo awm tur hnam chuan Lalpa chu an fak ang. Ani chuan a hmun thianghlim sang tak atangin a zuk en a, Lalpa chuan van atang khian lei hi a hmu a, mi tang rum chu ngaithla tur leh thi tura ruat te chu phelh turin Lalpa rawngbâwl tura mitin leh ramtin an inkhawm huna Miten Lalpa hming chu Zion khua an hrilh thei a, a fakna thu chu Jerusalem khua an hrilh theih nan ani chuan kawng lakah hian ka tha a ti thum a, ka dam chhung hi a ti tawi a. Aw ka Pathian, ka vanglai nia te hian mi la bo suh ang che, ka ti a. Na kum te chu chhuan awm chhung zawng zawngin a awm ang. Leilung nghah chhan chu hma sanga i phum tawh a ni a, van te pawh i kut chhuak a ni. Chung te chu a la boral ang a, nang erawh chu i awm reng ang. A ni, chung zawng zawng te chu silhfen angin a la hlui ang a, puan angin i thlak ang a, a lo danglam tawh ang. Nang erawh chu i pangai fo va, i kumte chuan ral ni reng a nei lo vang. I chhiahhlawhte, fate chu an awm reng ang a, an thlahte chu i hma tih ngeiin an awm ang. Psalm number 103na, Aw ka nunna, Lalpa chu fak la, ka kawchhunga awm zawng zawng te u, a hming thianghlim chu fak rawh u. Aw ka nunna, Lalpa chu fak la, A thil tih that zawng zawng chu theihnghilh suh. Ani chuan i khawlohna zawng zawng a ngaidam thin a, i natna zawng zawng a tidam thin a, boralna laka ta i nun chu a tlan thin a, ngilneihna leh lailatna te a khumtir thin chia, i ka chu thil thain a titlai thin a. Chutichuan i tleirawlna chu mupui anga siam tharin a awm leh thin. Lalpa chuan hnehchhiahna tuar zawng zawng te tan thil fel te tihsakin ro te a rel sak thin. A kawng te chu Mosia a hriat tir a, a thil tih te chu Israel-a thlah te a hriat tir bawk a. Lalpa chu lainatna a khat, mi khawngaih thei tak, thinnel tak, ngilneihna ngah tak a ni. Ani chuan a hau fo lovang a, A thinur chu a pai kumkhua hek lovang. Kan sualna te angin kan chungah a ti lova, kan khawlohna te angin min thungrul hek lo. Van khi lei chung sang taka a awm angin amah ṭihtute chunga a ngilneihna chu a nasa a ni. Chhak leh thlang a inhlat ang hian kan bawhchhiatna te chu kan hnen ata a dah sawn ta daih a. Pa in a fate a khawngaih ang hian Lalpa chuan amah ṭihtute chu a khawngaih ṭhin. Kan taksa siam dan hi a hriat a, vaivut mai kan ni tih a hriat reng avangin mihring zawng a dam chhung ni te chu hlo bet ang a ni a, phul pangpar ang hian a vul ṭhin a, thli in a chem a, a bo ṭhin a ni. A awmna chuan a hre leh tawh lo vang. Lalpa ngilneihna erawh chu amah ṭihtute chungah chuan chatuan ata chatuan thlengin a awm ang a, a felna pawh an tuchhuan thlengin a awm ang. A thuthlun zawm apiang te leh a thuhrilhte awih tuma hre reng apiang te chungah chuan Lalpa chuan a lal thut phah chu vanah te khian a ti nghet a, a ram chuan engkim chungah ro a rel a, a van tirhkoh te u, a thu ngaithla a a thu zawm thin chakna a ropui te u, Lalpa chu fak rawh u, a sipai ho te u, a duh zawng ti thin, a rawngbawltu te u, Lalpa chu fak rawh u, A rorelna hmun zawng zawnga a thil tih zawng zawng te u, Lalpa chu fak rawh u. Aw ka nunna, Lalpa chu fak rawh. Psalm number 104na, Aw ka nunna, Lalpa chu fak rawh. Aw Lalpa ka Pathian, nang chu i ropui em em a, Chawimawina leh ropuinain i inthuam a, nang chuan eng chu puan angin i inbel a, vante khi puan inchung angin i kaih parh a, ani chuan a pindan chungnung kalkhang te chu tuiah te hian a khang a, chhumte khi a tawlai lirah a siam a, thlithla chungah te chuan a leng a, a vantirhkoh te chu thliah te a chantir a. A rawngbawltute chu mei alh dur durah a chantir thin. Leilung nghah chhante chu a phum a, kumkhua a nghin loh nan. Nang chuan leilung hi tui thuk tak chu puan angin i sintir a, tuite chu tlang chungah te chuan a awm poh va, i zilhauna avang chuan a tlan bo va, i khawpui ri thawm avang chuan a kal bo ta thuai a, tlangah te a chho va, kawrah te a chhuk a, a tan hmun i buatsaih lamah chuan a pelh loh turin ri hi kham a, lei chim pil tura a let leh tawh lohna turin ani chuan kawrah te chuan tui hna te a tir chhuak a, tlang karah te chuan a luang a, chungte chuan ramsa tinreng te in tur a pe thin a, ramsa bengtung te chuan an tui hal han ti reh thin. A kamah te chuan chungleng sava ten awmna han nei thin a, thingbuk zingah te chuan an hram thin. Ani chuan a pindan chungnung atang te khian tlang te chu tuiin a chawm thin a, Lei hi thil tih rah tein a tlai thin. Hlobet chu rante tan a to tir thin a, thlai chu mihring hmanah a to tir bawk thin. Lei atangin ei tur a chhuah tir theih nan mihring thinlung tih lawmna uain nen, a hmai tih mawmna tur hriak nen, mihring thinlung tih chakna chhang nen, Lalpa thing te chu a tlai thin. Lebanon tlanga sidar thing a phunna te chu chutah chuan sava ten bu an chep thin. Vacha erawh chu far thing te chu a in a ni. Tlangsang te chu sathar tan a ni a, lungpui te chu sazupui tan inhumhim na a ni. Ani chuan thla khi hun bihriat nan a ruat a, Ni khian a tlak hun chu a hre thin. Nang chuan thim i siam a, zan a lo ni thin a. Chumi hunah chuan ramhnuaia satin rengte chu an tla chhuak thin. Sakei bak nei vang laite chuan an saseh tur chu ha hum zuiin Pathian hnen ata a nei tur an zawng thin. Ni a chhuak a, an kal bo va, an awmna puk theuhah te chuan an mu thin a. Mihring chu hna thawkin a chhuak a, tlai lam thlengin a thawk rim thin. Aw Lalpa, i thil tih te chu a va tam em! Pinnain i siam vek a ni. Leilung hi i hausaknain a khat a ni. Saw ta saw tuifinriat a awm nasa tak. zau tak mai chu. Sawmi-ah sawn thil bawk vak a kal chhiar sen loh a awm a, sate leh salian te chu. Sawta saw lawngpui te a kal saw, sawtah sawn Leviathan a awm, a chhunga inkhel tura i siam a chu. Chung zawng zawng chuan an nghak theuh cheu a ni. A hun taka an chaw i pek theuh thinna turin anmahni i pek apiang an chhar thin a, i kut i phar a, thatnain an tlai thin. I hmai i thup a, an mang ang thin a, an thaw chu i laksak a, an thi a, an vaivutah chuan an kir leh thin. I thlarau chu i tir chhuak a, siamin an awm thin a, lei chung pawh hi i siam thar leh thin. Lalpa ropuina chu kumkhua in awm sela, Lalpa chu a thil tihah te chuan hlim rawh se. Ani chuan lei hi hnain a, a khur thin a, tlang te chu a khawih a, a khu chhuak thin. Ka dam chhung zawngin Lalpa chawimawiin hla ka sa ang a, ka nun chhung zawngin ka Pathian fakin ka zai ang. Ka ngaihtuahna hi a tan thlum tak ni rawh se. Kei chu Lalpa chuan ka hlim ang. Misualte chu lei atang hian tih boralin awm sela, misuaksualte chu awm tawh suh se. Aw ka nunna, Lalpa chu fak rawh, Lalpa chu fak rawh u. Psalm number 105na, Aw Lalpa hnenah lawmthu hrilh ula, a hming lam rawh u. Mitin zingah chuan a thil tihte chu hriattir rawh u. Amah chawimawiin hla sa ula, amah fakin zai rawh u. A thil mak tih zawng zawng thu chu titi rawh u. A hming thianghlim chu chhuang rawh u. Lalpa zawngtute thinlung chu hlim rawh se. Lalpa leh a chakna chu zawng ula, a hmel chu zawng fo rawh u. Aw, a chhiahhlawh Abrahama thlah teh u, Jakoba thlah a thlan teh u, a thil mak tih te hre reng rawh u. A thil mak te leh a ka a a rorel chhuak te chu, ani chu Lalpa kan Pathian chu a ni a, A rorel te chu lei chung zawng zawngah hian a awm. A thuthlun chu kumkhuain a hre thin a, chhuan sangkhat thlenga a thu lo pek chu Abrahama hnena a thuthlun leh Isaka hnena a chhechham chu, chu vek chu thuruat atan Jakoba hnenah a ti nghet a, Israela hnena kumkhaw thuthlung atan Kanaan ram hi ka pe ang che, i rochan pual tur chu tiin. Mi tlemte chauh an nih lai khan a ni tlemte mai. Chumi ramah chuan mikhual an ni nghal si a. Hnam hrang hrang hnenah an kal lawr an kal lawr a, ram hrang hrang atangin mi hrang hrang hnenah tuma hnehchhiah a phal lo va. A ni, anmahni avangin Lalte pawh a zilh hau a, Ka hriak thia te chu tawk suh ula, ka zawl nei te pawi reng reng pawh khawih suh u tiin chu mi rama tla turin tram a ko a, ei tur reng a awm loh tir ta a. An hmaah mi a tir a, Josefa chu chhiahhlawh atan hralhin a awm a, a ke te chu kawlin a ti na a, Thir khai diat bunin a awm ta a, a thu a thlen hma loh chuan Lalpa thuin amah chu a fiah thin a. Lalber chuan mi a tir a, a phelh a, a chhuah ta a. Mitin roreltu ngei chuan a chhungte chunga hotu-ah leh a sum zawng zawng chunga roreltu-ah a siam a. A miliante chu duh duha phuar tur leh a upa ho tifing turin Israela pawh chu Aigupta ramah a kal a, Jakoba chu Hama ramah chuan a awm ta rih a. A mite chu nasa takin a tibung a, anmahni dotute aiin a tichak ta zawk a. A mite haw turin an thinlung a inlam let tir a, a chhiahhlawh te chunga ver vek taka ti turin a chhiahhlawh Mosia chu a tir a. A mithlan Arona nen anni chuan a chhinchhiahna te chu an zingah an entir a, Hama ramah chuan thil mak te an entir a, ani chuan thim a tir a, a ti thim ta a. Tichuan a thute chu an hnial ta lo va, an tuite chu thisenah a chantir a, an sanghate chu a tihlum ta a, an ram chu chung uin a khat ta a, an lalte pindanah lam pawh ani chuan thu a sawi a, tichuan tho tam tak an lo kal a, hrik pawh an ram chhung zawng zawngah a lo kal bawk a, an hnenah ruah aiah rial a pe a, an ramah chuan mei alh zawk zawk a pe ta bawk a, an grep hruite leh an theipui kungte a ti thi a, an rama thingte chu a ti tliak bawk a, ani chuan thu a sawi a, tichuan khaukhuapte an lo kal a, pangang te nen chhiar sen rual loh mai hian chungte chuan an rama thlai tinreng chu an ei zo a, an lei rah te pawh an ei zo ta bawk a, an rama fatir awm zawng zawng a ti hlum a, an chakna zawng zawng rah hmasa ber te chu tichuan tangka rua leh rangkachak nen a hruai chhuak ta a. Ama hnamte zingah chuan mi chak lo pakhat mah an awm lo. An chhuah lai chuan Aigupta ho chu an lawm a, anni chu an lo hlauh tak avangin ani chuan hliahtu atan chhum a zam tir a, zana en turin mei a pe bawk a. An dil a, tichuan vahmim a rawn hruai a, van chawin anmahni a ti tlai ta a. Lungpui chu a hawng a, tichuan tui a lo chhuak dur dur a, hmun roah te chuan lui ang maiin a luang ta a. A thu thianghlim kha a hre reng si a, a chhiahhlawh Abrahama nen khan. Tichuan a mite chu hlim takin a hruai chhuak ta a, a mithlante chu hla sa chung zelin tin hnam tin ramte chu a pek sak a. Anni chuan mitin thawh chhuah sa chu an luah ta a, a thuruatte chu an zawm thei a, a dante chu an vawn that theih nan Lalpa chu fak rawh u.